Kimkima hi ei chau a ei mek a, chau a ei zawh hianin sachek a ei leh dawn a, chuan chumi zawh pawh chuan a ei leh zel. Program kan zo a, vawi chu ni sar lutuk a, hei ute pawh a fak Nau te hi an fak awm khawp mai ni sen sa hnuaiah thlan thlan in a bual hu vek a, phur tawkin an zai Chibai ule Vawiin hi September ni 18 a nia Puipuia te khua zo hmunah kan zin dawn a hei Puipuia ka lam chiah a rawn lut chiah a Hello hello Chuan tihian te leh Kimkima te kan la lam leh dawn a te kan zin kawng a theih ang in kan rawn ti lang ang a zo hmun khua te a tawp thleng milo en sak dawn nia aw. Zin kawng kan tih lan zel hmain kan kalna tur Zohmun khaw chanchin tlangpui sawi hmasa lawk ang. Zohmun hi thingtlang khaw nuam tak, in zathum chuang hret awmna a ni a. Aizawl District hmar tawp, Manipur ramri hnaia awm a ni. Darlawn RD Block huam chhunga awm niin Sinlung Hills District Council area chhunga awm a ni. Aizawl atang hian kilometre 168 vel zeta hla a ni a, Daka ruk tlan vel a ni. Putui ka dawn puipuian puipuia duh thlanna takah putui kan in dawn Ekima alawm Ekima duh thlanna zawk ang maw La ve kan Eh kan in ziah tawng tah hian Ka chin chuah tawng salwa ka lo ve aw Helai hi Seling Zero Point kha a ni a, Darlawn Road vei lamah hian kan peng dawn a ni. Aizawl leh Zohmun inkarah hian khaw 70 vel zet a awm a, Tuirial, Tuikhurhlu, Sesawng, Mualmam te kan tlan pel a. Tichuan, Tuirini lui kanin Khawruh lian kan thleng a. Mahse kawng tharah hi chuan Khawruh lian khua tak hi lut tawh lovin a khaw hnuaiah a tlan tlang a ni. Hmun nghak kan lut a, khi khi Khanpui khaw panna a ni. Khanpui khua tak hi kawng hian a pal tlang tawh lova, a khaw hnuaiah kan tlan a ni. A lum deuh aniang hei motor khalh tu pawn kawr a phelh tung tawh mai. Tlan zelin Pehlawn, East Phaileng leh Kepran te kan tlan tlang a. Helai hi Kepran leh Sawleng inkar a ni a. Helai hmun hi Salvation Army tana hmun hlu tak Holy Land tih a ni a. Mizorama Salvation Army a din tirh khan dodalna an tawk nasa hle a, laltu maiin an hum ngam lova, helai hmunah hian chhovin an han inkhuar ta a ni. Hei Sawleng khawtawn tirah hian sakawr kan hmu teuh mai. Tunah hian Darlawn khaw chhungah kan awm mek a, Darlawn hi block thut hmun niin helam tlang dunga khawlian leh pawimawh ber a tih theih awm e. Kum 2011 census ah khan Chhungkua zariat vel awmin mihring sangli vel an cheng anga chhinchhiah a ni a, tunah chuan hei ai hian an tam fe tawhin a rinawm. Zaithiam famta Joseph Zaihminga lo chawr chhuahna khua kha a ni. A hma lama Darlawn ka zin tawhna video hi he channel ah vek hian en theihin a awm a, hun i nei a, i remchan chuan min lo en sak ve ngei dawn nia. Darlawn, Darlawn bazar ah hei thingpui kan in lawk dawn a ni, a thim ve. Dai nuam lutuk lo ka lo. Thingtiva hi ei chau a ei mek a, chau a ei zawh hianin sachek a ei leh dawn a. Chuan chumi zawh pawh chuan a ei leh zel. Puipui chu Darlawn ka la la ram thin nge hotu pa nia. Darlawn Darlawn hi nuam a ti lutuk a mi lo hmuak thin a te hei eng ang tawp an ti tawh lo chibai pawn chibai chibai pawn chibai bai lo Dawr hming kha eng nge kha restaurant hming kha Amos restaurant Darlawn aw hei thil kan ei teuh a min free a ni lawm mai an zarah kan puar an siam tui bawk si maw ka han lakpui nasa lutuk hei. Darlawn kan la awm a hei heti lai hian thlan lo lak pui leh a kan milar hruai te hi maw. Darlawn khawdaiah hian far hmun nuam zet mai a awm a, a nuam khawp mai. Hei kan tlan tlang mek a ni. Sailutar tlan pel pheiin Ratu khua kan lut a. Ratu hi Kimkima nu te khawchhuahna a lo ni reng a, a pu te pawh an la awm a ni. Tichuan lungsum kan thleng phei a, Zohmun pawh kan hnaih sawt tawh viau e. New Vervek khua kan thleng leh a. Tunah hian Sakawr dai khaw chhungah kan awm mek a, Aizawl atang khan kilometre 157 zet a hla a ni tawh a ni. Sakawr dai atanga kilometre 10 emaw vel chauh kan tlan leh hnuah Zohmun khua kan lut ta a. Zohmunah hian in 300 chuang hret a awm a, mihring hi sangkhat zaka chuang an cheng bawk a ni. Tunah hian Puipuia te in kan pan mek a. À, hei, pa zo rama. Pa zo rama leh lal ding. Ờ. Ê, lal ding in lo dam em. Kan lawm ta ko. Kan lo re. Kan lo, kan lo. Hei. Tian thawlin rupui te ina kan phei leh ta pa zo rama. Ani hian min duat khawp a arpui tui lai min tal a. Vawk min tal a tuma mai erawh chu kan kan ei seng dawn lo em mai buai thlak kan ti a. Aw aw khua lum bawk sia. Bawng kha bawng kha pahnih khan lo tlan hman a ramah An pa fa hi in pa fa hliah hliah mai hi nia maw an hmel hian en ula. Kan lut tlang anga inchungah hian Puipuia house tour kan nei a hei. Tiang kan la ni ve ria kan la englo ve rin hi tiang kan la awm ve no no ni heng ka thil dan te ni. Tihian bang khatin hei a trophy so hi. Ni khatah kan haw khan a dawi zawh khan hemi thu ziak ang hi 40 vel ka dang a lo awm khawp mai. A nuam khawp mai chuan hetah hian Puipuia nu nu ding i. Ania a hmel tha ania nu ding hi Sonia Puipuia hmel that na thuruk chu a nu kha lo ni. Zohmun khua hi kum za chuang zeta upa a ni ve tawh a. He khua sat chhuak tute hi Manipur lam atanga lo kalin tuiruang an kai a. Chinghmun lal Lalpua khua Reivangah an pem lut a. Chuti tang chuan awmna tur hmun tha an dap a. Zohmun khua hi an luah lut ta a ni. Zohmun khua an luah kum chiah hi hriat chian theih a ni tawh lova, thenkhatin kum sangha zariat 96 vel nia an ngaih laiin thenkhat chuan kum sangha zariat 90 hmalam hreta lut niin an ring bawk. A awmna hi boruak a thain a thengthaw nuam a, a zo bawk a, chuvangin a hmingah pawh Zokai thlifim lenna Zohmun tiin an vuah ta mai niin a lang. Zirna in hi Higher Secondary School thleng a awm a ni. Hei vawiin September ni 14 2024 hian Sinlung Hills Council bul tumin Cultural Meet an hmang a, hei hi kan zin chhan ber pawh a ni a. Program tlangpui ka rawn dah zawr zawr ang e. Program kan zo a vawi chu ni sar u tuk a hei ute pawh nau te hi an fak awm khawp mai ni sen sa hnuai ah thlan thlan in a bual hu vek a phur tawk in an zai hei ente chu man kan nia kan ti thang alawm hei puipui Puipui te inah kan pheng a, kan inthlak anga chuan Aizawl kan pan dawn ni. An chibai dawn ni, Pu Nuntluang hi rih tlang phuah tu ni a, Zamhun hi kan nep lo ni. Ah. Ta pu te pawh kha chibai phei vek rawh. Um. Hei Zamhun mak pa tur. Ah. Puipui a u tur ania. Mahse ID nei pui thei A hla phuah tu ropui pahnih an ni mai tikhan. Chan chu tunlai khawvelah chuan kan Ka thianpa hi ka chhuang ve maw Mizo ah chuan. Aw. He pu pawh hei buai vawiin chu chau tang lawmthu khan hrilh tha ve a ni keimah hian ka phu ve a ni. Aw. Hei Zoa leh Peka ten Zawngṭah bil bulawk a invaw dawn ni. Tunge chak zawk kan lo en ang. Awhawle pek ah tlawm ta e hei thawleh thawleng ropuian a mai thar min hawn tir dawn ni hi hetan tlem hming a awm a hei hi kimkima mai tur a ni awm tak a kimkima hming chuan hetan ka hming a awm a aw min lak pawlh chi tawh miah loh.